Air India Flight 171 Ahmedabad Jun ni som pania tlata achuang te mi zani somli pakhat z thina leilama antlak na hmuna lo om te pon nuna an chan pha nual tuna hian nuna chan zat diktak khishia chian tak tak the alani lawa nakina kan la she thei vat tura te po ngai la DNA test te nen report kim chang tak lak chua me kani a ti chon tun tuma karon soi tur chu British khwale tui kha Thlawhna tlazinga telve damchhuak omchun ramesa kan ti mai thin Viswas Kumar Ramesh chungchang kha kan soidona ani dam kho chua dan le aron chua dan he building kanga tanga Thlawhna tlak na hmuna tanga aron chua dan hi mitam takin tun hnaya ring hlel le dot le engemo apo squal an tam hle maya hemi chungchang hi kan soidona ni Facebook ka aviation ti page tu lai chu he Air India Thlawhna chungchang hi a post na sa hle maya AI manga siam chop thil tere siam chop ni chi lo te thudik lo rap thak lu tuk khengin a post thina tin view tu anga thin mai le ngala 3 million chuang view anei chomol mol mai ni ti chuan he thil post hi thudik veke motin mitam takin an share mun trang sanga thudik anga ngai tu mitam takan oma tin mizo game kan mizo puite nge ya po he video ho hi share kwala thudik anga chua mitam takan omani. The sole survivor of the plane crash has been arrested on suspicion of involvement in the incident. At the house where Ramesh was recovering from the shocking tragedy, police arrested him less than 48 hours after the crash. The Air India aircraft, en route from Ahmedabad to London, went down just minutes after takeoff. In the devastating crash, 242 people on board lost their lives, along with over 70 individuals on the ground when the plane struck a residential building. Ramesh miraculously survived by jumping from the aircraft shortly before the crash, a detail that immediately raised suspicions among the public and investigators. Khangte kha an video siam thin da na nia tuna aron soi kha chu Ramesa kha Thlawhna tla changa damaron chuak om chun kha darkar somli pariat ma in man ani dam doina en kolani zo nuwa man ani he thila hian runway airport runway thil engemodik lo ada lai moni tichuan tuna hian police custody Ahmedabad kolme kania ti na puang ani puang de unwal mai an soi thui lutuk lawang tiang khana puanga tichuan hetiang thilang chi kan eta kan Mizoram lama po soi atam hle maya ama rin hlel na tur thil te ama hiarin hel om ti te Thlawhna khana chuang tak lo ni ti te tam tak oma chung zinga chuan India Bollywood star actress lotel venol bokani chu i mai Mizoina apo si en le phot te hey video dang ron chuak le kan en chi tet khen AI video ang lo box si chuan ki ken building khen alut ke ta khen lut la chuan hulo ka ki ron chuan ba ki lampang ki la tang ron chuak khinya he atira tanga nge makkati em ko ba bo si thina ti tere moni ti the to ani ta tichon he video hi tiang hian ron siama he tuna video ama sajok alut lai ni anga an soi hi khoyama website lian le pa ngai taka mu tur le chir tur om lem lawa channel pho chop deu te mai teng khati ang chi AI manga thil post chin hawa atam ma tin aron chua laia akal pheidan le heta alut laia akal pheidani ain ang chi che boka chung zong te nena en le comment laba mi voite ngai dan thir point he alut live video tun nu an ron siam le hi chu AI manga siam chop ani ti in mitam takin an soi ni ti chon mi zo chau kan ni bik lawa he thil thleng chung changa hian ti chuan Bollywood actress lar tak main tu hnaya athu soya wangin ngai dam adil ani kumsang khat zakwa somkwa pathum kuma Hindi movie ti chua kabihan kabina Sarukhana chanpuinu Suchitra Krishnamurti India actress lar tak mai chuan ex lama Viswas Kumar Ramesh sahi Thlawhna tanga damchhuak anga a in soi le aum vel dan hi dot ani tin po sa siama he thilian ngong thalo tak le he adam chuak pa tan poa
thil thalo taka thlen thei awangin he post hi a delete le ati chuan ngai dam adil zui bokani a post a hian atong kam he du tui lo ve ang reng boka shemnana tak mai chau po ni lovin mental asylum rilru mi pa ngai phak lo te rilru lama mi pa ngai phak lo te da na huna da chi ni etin a post ani he athil post hian social media lama ti ati tam hle maya midam takte chu an thin rim hle a ramesa an thin rim pui em mari Ahmedabad Civil Hospital lampon ramesa hi thlawhna tla tanga damchhuak ani nge yani ti finfian an nei thu po an soi chuak nge ni ngai dam hi dil ma se mi tam tak te chuan comment lama an deu so zui viau maya hetiang ang public figure mi puite nga event ronina thu thang dik lo the dar tu misinformation the dar tu ni anga alang hi aza thlakina mol pho thlak an ti hle an thin rim hle bokani ti chuan heng thu sang sang kara hian tuna mi zong zong te po kharing lo te po kan la om mai theya amaro chu ramesa thlawang hi kan hau ve shim duwa hei a boarding pass te han enila checking apal tlang vek ti asiata tin thlawhna chuang ti te po cctv lama tang te pon mu thei inoma tin a unau pa nen an thu du na a unau pa nen an chuang du na ti chuan sil te po chut nan thlap ani hei checking te apal tlanga ti tur ang zong zong te apal tlang ti a chiang boka mol mang taka han ngai tua po in kha thlawhna chunga tang khan kha thlawhna chunga khan checking le engkima ti fel vek to engemaw ti pal pon lo tla chuak le po ni se kha thlawhna tlakna tur building chi a khan engtin nge kha hun chi khan awa thlen man Ahmedabad khopui le airport khami hoizong tam takoma building tam takoma kot thler tam takoma ni chu mi zinga kha building atlak na chat avaluta atlak rola ron chuak le ngal thei tur kha chuan superman te ni ngot lo chuan thil thei lo ani impossible chu ani berin alanga ni chu wang chuanin he thil thunei tu tele a thok to sang te pon an fin fiat to he thlawhna tla tanga dam chuak ngei a chuang zinga mi dam chuak ngei ni ti verified ani to fin fiat thlap ani to a chianga tinama pon a soi unau pa ngei po he thlawhna che suala hian a chan ve nge ania an thutna anin thleng lo awanga poi ati zia thu te po a soi chuak nge ni Viswas Kumar Ramesh hi damdoina en colony wangwang nuin tun thole ni zan khan damdoina tang Ahmedabad Civil Hospital atanga chuatir ani Medical Superintendent Dr. Rakesh Joshi chuan damdoina tang an chuatir don hian an chung ko in Union Territory diu lama an chung kwa da turin tanpuina in mamo tin an zota tin airlines lam hian Air India tinani hotel room an chung kotan hian an offer boka amaro chu an ni chung kolam hian kanomna tur chu kanin boipui the ti in an lo nar thung ani Ramesh naw ajeya he thora che suala thi seat 11J thu chu DNA manga finfia ani nuwa Ramesa chua tuk zing dari le minute som nilai ni khan achung te hena hlan ania Ramesa chuatir ani le tak nu hian mi som pakwa chu he thlawhna tla kai hnoya damdoina enkol mek an lania damdoi sang an la oma hliam enkol an ni laia boral pathum lai aram ve to bokani ti chuan Ramesa unau pa hi avoina hun man ania he huna hian Ramesa po akuang zon tua atang ve nge ani Nechang kan soi belelok du chu heng page rin tlak lo tak te news website sang te po aniang rin tlak lo tak hi atam ma heng hi lo share lo oi ngot thi a fu ber lo thina achan chu he nichina kanan soi aviation
page te pawh kha arin tlak lo zia ran chian tel na chu AI video sang te le khatiang thir sang te an post mai pi lama khan hei tun na ya phezon rabe sa an lo ti thile der to mai ni achang le an man ti thu an post sa khatiang khan post kwal de unok noka tin air india nei tu pa an man ti ten post an siam chole zela chuwangin internet kan thil mu zong te kan thil chiar zong te hirin tla ka divek khalo ti hi report ta ila a oi le khatiang zonga kan mebel ngal top don ani phei chuan finfiana thazok en kwal phot thakopin ka ria news website pani thum tala an chua ani lo chuan oi ngot lo him khop mai tin kan video mu te kan video thlir te he thil mai ni lowa mizoram lama thil thleng re renga te po AI thiamna asang to em maya eng hi AI lo ti po thlir ran a har sa chho tran to ni chuan imit tai mu zong oi lo la i thil chiar zong po oi su ti kha a she rengila a thakop mai